ole voina chuanin autistic naupang te chungchang tlem kan lo ngai thla anga autistic naupang hi Mizorama po an trewa keimani ngei pun kan nei the ani nu le pa chungkwa zirtir tu tan te ule nau te le chen le rual te tan po autistic naupang te kan sha thiam lo chuan an tan tranpui tu ni hardona tranpui an ngai na te sha thiam an ngai na te kan lo shat ve theina turin a chan chin tlem kan soidon ani autistic naupang te hi piang swal an nilawa midang te ang tho an ni a ma se engimuni har satna an neya chung ang te chu kan sha thiam sak lo chuan no pang lulul ti mo kan ti mei zel dona ma se kha an lulul wangte thu an oi lo wangte an swal wangte ni lovin har satna engi mutak an nei wang zok ani a chung wang chuan kan hriat anga ema midang te chan tur ringot ani bik lova chu wang chuan voinia hian kan hriat theu apoimu em ani tin poimo le tak pakha chu autistic naupang te hi an sign alan chua dan le an har sana nei te ainang kher thin lovani autism nei ve naupang pahnih po da tlangila kata an har satna an nei le an nung changkha a in ang kher thin lovani tin midang naupang te naupang midang fa te dan anga kan fa te kha an om ve kher lo wangin autistic an nilo tina nilawa an ve awang main autistic an ni tina po an nilawa hemi chungchanga chuan mithiam te ron te atha ani chutiang ani wang chuan eng ang an nung chang kan ena kan zir chianin ka fa hi ka nau hi mithiam panpui angai em ti te kan lo hre thei don ani mithiam panpui kan thei vek kher lo ani po khan heta tang hian keima ni in no pangte sha thiam dan tur te enkol dan tur don son dan tur te kan lo hre thei don ani atlang pui thu in autistic naupang ten har satna an nei in ang tlang pui te chu trong te an har sat thina tin midang te bula te har sa an ti thina transam zung te an har sat thina mi bula te pon ni se an sak zum em anin kil toi thina mi mita te an engam lo thin chang chuan bia ila an phun sep emo an trong nuap emo te po aninga trong kam fel fai takin an trong lo tlang pui thin ani tin achang chuanin ngoi tura kan du emo beng cheng lo tura kan du huna te mu khan ring deuin thoman lo siami mo an awe mo an trong le te mo po kha ani le loi thei bok ani in atlang pui thu in autistic naupang te hianin routine ang hi an neya hei thil repeat tlut thil tinon tlut angai ang cha a emo a huna emo ti dan phung an ti ang to kha tinon le tlut kha tiang ang kha an nei thin habit kan tiang chi kha thumal emo thu enge moni soi tlut thu copy words kan ti ang te emo kha tiang trong kam te mo te kha soinon tlut an mani pon se soinon tlut te mo lo soi le nol kha tiang chi repeating over again ang chi kha an nei thin ani ti chuanin achang chuan zo na te thil angai le ngai min zot thina kan chan to pon nakin dewa an ron zot le thin kha tiang khan an ron zot non tluk thin bok ani chuan achang chuan ei tur chungchanga te po hian a hriat ve theya thil ei du bik riau chuan ei dan bik riau khang tiang te kha an nei thin ani chuan achang chuan then kha chuan in mi om nuai zinga po khanin
an vatel ve lova an mani in mi noi zinga po an mani khovela cheng ang mai hian an concentrate an thei midang an bulami te ka kontak mea lo pon an tlei thei an thei bok thin ani chuanin autistic naupang te hinin ang vek lo kan ti to kha thenkhat te chu kowila an hminga kan ko te po in ko nun te an nga ya shilo ang mai te pon an thei bok ani chuwang chuan lulul le thu oi lo ti mo kan lo ti ta thin ani chuanin thil ngai nat bik rong te emo lan dan te mo che dan movement te an ma ni a khanin I du bik te ngai nat bik te an nei ve thin awangin mishinga te po khan ngai nat bik te du bik te an neya thenkhat te chu an huat viau te po an nei thin ni khang ang te kha an sual wang ani lova an ma ni a har satna an nei wang ani a chung ang te chu keima ni hian kan hria thiam an ngai em ani achang chuanin trong an thiam lo wangin thil an hria thiam vek lo wang khanin zauna kan zo emo ti ve tura kan ti ang ten ti lo te emo min chang lo zauna chan na kan be se ang lang chiang reng si akan ngai temin chang mia lovin entiran o ti second dua ma se o anti mei lawa an ngoi reng emo an soi chong ve lo emo alo ni ta khang tyang te kha ulul le swal shim an ni wang ani lova har satna heta an thluaka an process theilo awangin channa kan du ang min pe thei thin lo ani chuwang chuan autistic naupang te kan hria thiam an nga emema kan pui te po an mamu a amero chu ke ni chu mi thiam enkol dan hria kan ni lo wangin khatyang sign te kan lo mu ani chuan nu le pa te chung te tan po mi thiam zok te ron a tha a tin midang te shim tan po kan thian te a kan chung te a kan velan lo ani chuan aswal alu lul tilovin duat takle mangai taka do thei taka kan zirtira kan chan puya kan hria thiam ve theina turin heng hi kan ron siam ani